tuntruma kan soivia le tur chu diode kan ti minus negative le positive charge siam theitu le lo dal theitu emo local tlang tir theitu emo khatiang na tho dan te kan soifia don ania electronics lampang thil li atlang pui zel chau kan an soya soifia thiam har a soifia theilo khopa ril le thuk te nia chuwang chuanin video kan han ti lan le alim le amilem che thei ang chi kan han ti lan te ta hril fia zo tok lova video siam te hau tak em maya tuntruma po hianin kan man ruat kan milem bu thei te le kan video bu thei te na dai sen lo wangin kim chang lo takin kan tar lang le thei chau don ani alema kan mu ji nga hian diode pa ngai kan hriat ang ni lem lo transistor te led kan tiang chi te indicator thin khat te po hi diode system ve kan nia chuwan chuarin diode kan han ti hianin a huam chin hi zau em maya alema pon kan tilang kim seng lo jok ani tin hetia kan han soifia hianin hun te he me ma tin a video resolution te po lo sang chak em wa chuwang chuanin aman mo thiang berin tongkam hi kan mang thina ngai thatu te nin lo hriat thiam kan duwa kan zir chiang kan hre du ni chuanin download ta ila ti chuanin slow motion emo play pause thei turin download ta thini la atangkai viau thei ome khir tu ten uluk takin min lo en sak le don nia diode a hian sign oma a in rin var kwal lampang khu ka thot ania ari lampang khu anot ani ti chuan diode a hianin volt kal tlang thei tur chuanin anot le ka thot aro om ta kan electric lak lu na charge emo volt kan pek chuan na charge kha diode a hianin kal tlang thei tur chuanin kan voltage lak lu tur kha dc ani sa chuan an mani charge milpui lampang zong zong diode plus anode le kan charge lak lu plus positive charge kha anin hoi ton tur ani alema kan muang hian a hianin diode a positive charge kal chuak tlang thei tur chuanin positive charge le diode anode lampang anin hoi tona ti chuanin positive charge chu alo pe chuak thei ta thina b a hianin ele ta ilangin diode kan vol pek chhuah du kha kan vol pek chhuah du charge ne nain an lo chuanin a pe chuak thei lo a eng a pe chuak thei lo ni ti alo langa diode anode le kan charge pek chhuah du ka thoda kha anin hoi ton ta ka wangin diode a hian a chuak tlang thei ta lawa chuwang chuanin a light a khu a eng thei lo ani ti a en tir ani khatiang khani ma sela a diode a positive charge lama hianin negative charge a chuak thei sia tin a negative charge lama positive a chuak jok ta sia a na tho don dan tur dik taka chuan chuwang chuanin a negative le positive emo anode le ka tho thi shet pol ol em maya kan buang hian anode lama negative charge a chuak ka thot lama positive charge a chuak ve ta thuk sia kha khangai pol lo tur ania om je taka chuan diode ka thot lampang kha positive charge chuana ni wagin positive angin ngai ruatila kan trafia in kan rel ruwa kan bel ol de uber ome tuna hian battery negative lam le diode anode lampang kan hoi ton tira ti chuan a input lama a diode pek chhuah ma alu na lampang zo kan an te kal thei ta phota a pek chhuahna lama kan an te le ta akal thei ta tlat lo mai hi battery negative le diode anode anin hoi ton wang ani ti hian diode hian negative charge chu a pe chuak thei ta mi lo mai ani negative charge pe chuak tur chuan tuna diode khu a hoi zong khu kan thlak thlenga ngai ta ni a video lo en ve thungila tuna hana hoi zong kan thlak thlenga a diode hoi zong kan thlak thleng ta ti chuanin metar hian a ron kal thei to don ni o ti khanin negative charge chu ron pe chuak thei ta che ni nichina kan soi tong khan diode a hianin ngai fin pala ol le me ma a diode a hianin negative charge pe chuak thei tur chuan a diode a kha output lampang a khanin
ka tho ta hoi ngai to thung ani ti hianin diode po kan series zel ta ti khanin akal anot tu ka tho de mo ka tho tu anota akal khanin diode thena pe chuak thei ta tuna hianin anot ve ni hoi to na a inkara khu chu na kal thia ma se aka thot lampang khu output a om ta dei a ti khuanin minus chu pe chuak tlang thei don ta lo ni te leng ti khanin kal le thei ta mi lo mai ni a inkar tak khu chu ala kal theia diode anot le not anin hoi ton awangin pe chuak thei ta lo ani aka thot le ka thot pin hoi ton se pe chuak thei don lo bok ani tuna chuan positive charge pe chuak thei tur zongin diode kan fit ve lenga battery a positive le diode a anode kanin hoi ton tira ti chuanin positive charge chu lo pe chuak ve thei ta ni ti kan hmu thei ome tuna battery khuan positive charge diode kal tlangin aron pe chuak ani heti ve thung hi chuan diode ka kan thlak thleng le ta dei me hoi zong diode ka thot le battery positive lampang kha kan han hoi ton tira ti khuanin positive aron pe chuak thei ta lo ani ti kan hmu le thei ome positive charge pe chuak thei tur chuan diode ka thot le battery positive an hoi ton angai bok heng electric alternating current atanga line khata atanga positive charge le negative charge ron pe chuak char chi howi chu diode mangin kan lo thliar than anga ya chuwang chuanin line pakhata hian diode anode le ka thot in hoi ton lam zonga kan fit hian khami line pakhata positive emo negative emo charge kha an ron la chuak kim ta thina line khata hianin diode hi pakhat chau kan vuah chuanin a charge chi khat chau kha la chuak thei thin ni a chung zo ka kan hmuang khuarin line pakhat khan diode anode le ka thot in hoi ton zong kha kan han zom ta a ti chuan a line le lampanga chu tiang bok chuan kan han ti ta ti chuan diode anode ve le ka thot ve chu kan thlun zom ta a ti chuan a line pahnia tanga positive le negative charge ron kal chuak kha kan lo la chuak kim thei ta a ti chuan DC charge alo ni ta ni a hnuai zawk a ve thung hi chuanin line khata khuanin diode pakhat chau vuah ni ta a khutiang a khu chuan diode pakhat chau kan vuar wangin a charge chi khat chau kha kan la chuak thei ta thina a volt le ampere po a chan ve chau ang velin a pe chuak thei ta chau thin bok ani line ni chuak chi a diode pali man na ang chi hi bridge diode ani a hetiang a hian kan soita kan khan an chakna an positive le negative ron pek chu kha akin bia in diode pali te hian an ron la chuak thei ta bik thina chuwang chuan ain filter thabik em thina ni tuna kan hmu ve thung ro i chu 3 phase a pe chuak chi ani a line pathum pe chuak chi ani a line tina hianin positive le negative charge khan chen miang tho khan la chuaka hetiang ai chuan lai hi 0 volt angin akala chuan a sir ve tang hian diode pahni pakhat ve kan mangta diode te kha an position anode le anode anin hoi ton khan alai hi negative charge ania ti chuan diode atang khanin positive charge arin siam ta a chumi le link chia kan ti le thung ro chuan ka thot le ka thot anin hoi ton hian alai 0 volt hi positive charge alo ni vele thei ta mai thin ni hetiang hit aul sam bi ke lema volt rom pe chuak tu ampere in nang le lot lo la tu watt in ang rawa hetiang line pathuma pe chuak chi alai 0 volt om chi ho hian diode an du tlem zo ka achan ve mokin an du tlema tin kan soita kan khan a watt po asang ol zo ka aul sambik em bok ani ole khati zong kha diode na thodam chi sang om thei jinga le diode chi sang atanga kan soi fe thei dan om chun chu ni le report mai selangin kan channel te min lo thlir sakzel don nia